tuna kan hmuh mek hi sang hnih sawm pasarih Goa Assembly election result ani a seat somli omna assembly in thlana hian Congress in seat sawm pasarih an la a BJP in seat sawm pathum la in abak zong seat sawm ero chu independent candidate le party dang tenau deuh ten an in sem hloma Congress aya seat la tlem jok BJP hian party tenau le independent MLA te lamtanga siamin sarkar na an siama tin Congress MLA som pahnih zetin BJP hi zom vele bokin kumhni aliam hnuah meu chuan Goa Assembly a BJP seat nei zat hi som pathum atangin somhnih pasarih a apung tahluai maya party dang atanga BJP zom tu te hian a thlonin BJP hi an zom ve mai nge ni anga BJP hian an leizok ni ang ti chu keimah ni theuin lo ngai tuah ve tamayila an state politics din hmun a nget lovin achiri hle ani ti ero hairual ani om love Goa politics atanga ron irchuak thil kan soidona wangin a background tlem hantar lang hmasa ila kan hriat theuh angin British in India a oplaya ta to Goa hi Portuguese thuhnuaya om thin ani a kumzali somnga zet Portuguese thuhnuaya om hnu hian sangkha jakwa somruk pakhata India sipaiten la in thunei na han chu sakta a India sarkar le MNF in inrem na siama India ram state te zinga Mizoram chiartel kan ni kum sangkha jakwa somriat pasaria khan Arunachal Pradesh le Goa te po state puitlinga hlan kai an ni ve a kan kumzat ain ang chia ti na hani chu All India Services sa po kadar pakhat Arunachal Pradesh Goa Mizoram and Union Territories kadar akmut kadar kanin trom ho nge a pulal du ama po IPS officer ani lain Goa a ming thatakin alo om to thrin ani ti po kan hre bok ome hetia Goa nena state kan ni kum ain rual chia chung hian Mizoram in state kan ni hnuwa chief minister pathum chau kan la hrona sarkar po tuna kan sarkar hron mek hi apariat na chau alani lain Goa ero chuan sarkar hrang somhni zet hron manin chief minister po mi hrang som pakhat zet an hron mana athen te hi chuan ni ruk chung chawatan te ni som pariat ni som sari pasari ti le hetiang hian hun reilo te chunga tan chief minister thuthleng hi an lua kuala hei hian an politics din mun nge lo zia atilang chiang viau ome Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal hi mile khathiam Indian Institute of Technology IIT Kharagpur atanga engineer zir chuak ani ti kan soifo thina ma se IIT atanga zir chuak India rama MLA ni masaber le Chief Minister ni masaber ro Goa lammi Manohar Parrikar ani thung Manohar Parrikar chu IIT Bombay atanga engineer zir chuak eiruk na inati buai velo politician ro pui Goa politician te zinga ngai san omber le thlengsang ber ti a chhal ngam ani a Hinduru tak ni in ale khazir lai atang to a RSS ruai tu ni thin ani a Goa a BJP choi nung tu le choi kang tu ber ani bok kan soi to angin Goa politics achiri in sarkar ang het theilo hle a Congress sarkar din lain Congress MLA then khatin Congress chuasanin BJP sarkar an zoma achangin BJP an sarkar lain BJP MLA then khatin BJP chuasanin Congress sarkar na han siampui thula hetiang renga an boruak achiri lai hian kumsang ni a atum khatnan Manohar Parrikar hi chief minister ron ni a sang ni panga thlenga chief minister ni in Goa chief minister te zinga kumnga chung azona chief minister ni thei masaber ani sang ni som pahnia party te nau dang te thopuin BJP hian sarkar na han siam le a Manohar Parrikar vek hi chief minister ron ni le sang ni som palia central a BJP ron sarkar ve in Pumodi a prime minister ron ni a Pumodi a hian Manohar Parrikar hi Union Defence Minister ata na aruat ta ka wangin Goa chief minister ni na chu BJP leader tho Laxmikan Parasekar ran aron lua zuya sang ni som pasaria chu Goa sarkar tram chu topin in thlanpui thar an machon vele ta ani a atira kan soi angin he sang ni som pasari in thlana hian assembly seat somli omna BJP in seat som pathum la in Congress in seat som pasari an la a sarkar na siam tura seat mamo zat seat somni pakhat an phak lo ve la in Congress yan seat an hmuhnem zo ka wangin
party dang le independent MLA te thurual puya sarkar na an siam mai be sei ani a mase central BJP suai tu ten theitop chuain goa sarkar na siam ngei turin ma an la nga la central BJP president Amit Shah an pumadia cabinet minister te zinga patra le thian siam thiam nelom le eiruk na lakpo a fi hlim ber turangai Nitin Gadkari chu azana zanin goa a atir lut nga la Nitin Gadkari hi tunma BJP president lo ni to thin sanghi sompalia BJP an sarkar tira tranga road transport and highways minister ni na chela amo phurna hlin taka hlen chuak tu Maharashtra state PWD minister ani lai po a nasataka Maharashtra kongpui timason tu midikle ril ruzaw ani a hetia goa a BJP sarkar siamani theina na Amit Shah ana tir po hi atir fu hle zanlaya goa a BJP MLA thlanthar tele Tual Chow Party le Independent MLA thlanthar te chu Gadkari hian meeting nei puin BJP sarkar siamani theidan turan soi hova heta hian tunma goa chief minister ni thrin Union Defence Minister Nita Manohar Parrikar po kha telve bok he an soi ho na hian BJP ni lo MLA then khatin Manohar Parrikar a chief minister ani don chuan BJP an thlop thei tur thu an soya chutia independent MLA le party dang MLA then khat an min fel nu chuan Manohar Parrikar chuan Union Defence Minister ani na bansanin goa chief minister thuthleng chu alwa le ta a kan soi to angin Congress MLA som pahnih la in an party phatsanin BJP sarkar hi an zom vele bok ma se heng MLA te hian hek tu an nei velo wang nge ni voin thleng hian MLA an ni na tanga bantir an la ni lo hetia goa BJP sarkar a nge chho deuh lai hian sanghi som pakua vanduai thlak takin an ho tu pa chief minister ni mek Manohar Parrikar chu kan sarnat na hawangin a thi a aya assembly speaker ni lai Pramod Sawan tan chief minister thuthleng chu aron lua chowa tuna he sarkar tram hi top don hnain nakum sanghi somhni pahnia goa hian in thlanpui an ma chondon ani Manohar Parrikar a chief minister ani dona wanga BJP thopui tu MLA te khan Parrikar a bera omlo hnu hian next election a BJP hi an la thopui tho do nem ti hriat ani lova BJP ronzom thar tu MLA som chuang te kha BJP hian ticket an peveka ngem ti po hriat ani heklo chuti lain Congress lamin an party phatsan tu MLA som pahnih te kha an du hun an ron let le mai thei to lo na turin resolution an pass nan ve boka hetiang hi boruak alani nuai maya chuti lai kara Manohar Parrikar a thlak tu an chief minister Pramod Sawan hian Manohar a hatluk lo hle ni angai ani a ama du lo tu le soisel tu tam tak an om chutiang kara chuan Aam Aadmi Party in sanghi somhni pahnih goa assembly in thlana chak ngei tumin campaign program an kalpui chho ve meka July ni sompalia khan Arvind Kejriwal ha goa zinin press conference aneya goa Aam Aadmi Party an sarkar ani chuan chung kotinin a thlona electric unit zathum an don tur thu le darkar somhni pali chung power supply an pek tur thu apuang he Kejriwal a thutiam hi goa BJP sarkar in soiselin goa le Delhi ain an lo thu an soya goa chutiang scheme kalpui thei ani ve lo thu soin goa power minister Nilesh Kapralan Delhi power minister Satyendra Jain chu public debate nei puya achova Satyendra Jain an chu chona chu changin July ni somhni Paruk Khan goa azina chuta hanin hnialna chu tuntuma hian kan ngai thla ho don ani moderator in Satyendra Jain na thu soina hun na pe hmasa a Satyendra Jain hian ti hian a soi in vain chi bai ka buk chewa ahmasa in Delhi model ka han hrilang cheu Delhi a kumnga kalta tangkhan chumlo chatlovin ni tin darkar somhni pali chung karen kan enga kan thim ve ngai lo thlakata electric unit zahni chin hmangte tan bil pe ka ngai lova unit zali chin hmangte ero in achan ve an choi thung mipuite chia choi tling khom mipuite hnena vek kan sem chuak le a hei hi Delhi model chu ani goa model a ve thung chuan electric athim ngun em a
politician rualina thlona sarkar quarter sa electric an chit heu theilain mipuite ta nero a thlon ve lo thung mipuite electric chit manata na man tur sumte MLA leina na man thin ani a Goa Aam Aadmi Party in sarkar na kan siam ani chuan mipuite hi electric unit zathum thleng a thlonin kan pe ang unit zathum kan ti hian awm ziamin zot fova Delhi a unit zahni chin na free in kan kalpuya unit zali chin te ro chuan a chan ve an choi ve a Goa ero chuan chutianga unit zahni le zali thliar hang lo chuan unit zathum chin kan ti free topanga abak zong ero chuan tuna an choi zat pa ngai hi an choi zel thungang kumsari kalta chunga voi khat ma Delhi electric bill kan san tir lo ang bokin kumnga tram chungin voi khat ma Goa electric bill ti san ani lovang ti kan tiam bok darkar somni pali chung chumlo chatlovin electric kan pe anga Delhi mipuin electric thim thin an thenghil ta angin Goa mipui te po in an thenghil ve to ang Delhi atanga inverter le generator te bo ani angin Goa po hian inverter le generator zorna dor te ro san alani ve ang ti kan ti ama lo nei tu te ta na thlonin electric kan pe bokang hei hi Aam Aadmi Party Goa model tur chu ani ti in Goa Power Minister Nilesh Gabralan ti hian a chang ve tuna Goa hian mi in electric unit somriat mangse thlakata a choi zat chu cheng za som thum pasari ani lain Delhi a chuan a thlona unit za som ni mangtu in Delhi a bill a choi lo lain Goa chuan cheng zahni le pasari a choya unit zahni aya tam unit zahni pakhat mangtu in Delhi a cheng za som kwa panga choi lain Goa cheng za thum som sari panga han choya unit zali a Delhi mipuiten cheng sangkhat zahni somnga pahni an choi lain Goa mipuiten cheng zakwa somriat panga chau an choi thung hetiang hian Delhi sarkar chuan electric mang tlem te ati free sak lain a mang hnem te hne na tangin bill ala treu thunga hetianga mi then khat poisa lak saka mi then khat hne na sem hi kan ti ve theilo tin Goa hian politician te a thlona electric pe kan ni thu te aron soya tu mai na thlonin kan dong lova ke ngei po hian power minister kani chungin kabil chu ka pezel thin ni khata darkar somni pali chung electric petur hian theitop kan chua ve mek boka furlai hian kan thim ve thina a chan chu Delhi te anga generating station kan nei ve lo wangani kan electric te hi kilometer zatam takahla Chhattisgarh Himachal Pradesh le mundang hla tak atang te a ron lut ani awangin an ron kalkonga ringot po hian harsat na tam tak a om thina chu wangin darkar somni pali chumlo chatlova pek hi chu tuna thil thei alani ve lova kan the to pero chu kan chua ve mek thung ti in chumi hnuwa moderator in Nilesh hnena hian Goa hian electric bill free le darkar somni pali chung chumlo chatlova en char a thei ve em ole ai ti in min chang ro ti in a zota Nilesh hian darkar somni pali chung en tir tur hian thei top kan chua ve meka electric kan thim fo na chan hi pahni a oma apakhat jok chu ni china ka soi to ang khan mun hla tak atanga kan chok lu ani wang ani a apahni na chuan a sem chuana kong sang harsat na lo thleng thin hi ani ma se a sem chuana konga harsat na lo thleng thin sukyang tur hian na kan thok tan meka tender tam tak ti fel ni to in mun sanga na tho chho mek zel ani a kumhni kumthum aral le chuan kan ti thei ve mayang a thlona electric bill pek chua ero Goa ta na thil thei ani lova kan tiam ve theilo eng thil ma hi a thlonin a local ngot theilova a thlona an sem thei bik na chan tur po ka se bok hek lo ti in a chang chuta moderator hian Satendra Jain hi chutiang ani chuan engtin nge a thlona in sem thei bikang engtin nge chan don ti in a zota Satendra Jain hian amasa in Nilesh chuan lam soi ho kha ka han soi fi ange no pangin sikula zirtir tu te ma chuan lam ho te an siam thin ang mai in chuan lam aron siam chiam ringot maya Delhi a hian thermal power station pakhat ma na thok theya ombik lova kan nei sa pahni po pollution an siam chuan a sat ema wangin kan sarkar tir khan kan khar ngal
tin Chhattisgarh le Himachal Pradesh atangte electric anlak lu thu asoya Delhi po in Chhattisgarh Himachal Pradesh le state dang hlatak tak atangte in kan cholut ve tho apoi mo ber jok chu ril ru hi ani tuna hian Delhi a kumsari don kan sarkar veta a kumhni kan sarkar hnu atangin darkar somhni pali electric supply hi kan kalpui tana kumthum dang kan dil bel velo kan sarkar ma chuan hetiang hi ani ngai bik lo tuna BJP hi goa a kumsom kalta atangin an sarkar charchara chuti chunga kumthum dang an lamamo belna chan hi in ria em goa a hetiang thu kan ron au puita ka wang hian an har chuak ve chawa e khai kumsom chungin engma kan lo thok lova kan hun hlutak kho ralin MLA leina lama kan lo in seng rala tuna chuan kumthum chunga kan ti fel ve nge ya trul to ang ti in kumthum dang an dil bel le ani a thia soimek lain nilesian MLA le chungchang hi engwangin ngei ron soizia engtik lain nge kan le ria em ni ti in aron zota moderator aron in rol vele bok nu a Satendra Jain hian athu soya chun zom zela tuna khan Nilesh ji hian a thlona electric an don lo thu asoya kha do tani an sarkar entitlement kan en chuan section number palina a minister in a thlona in an don ba ka electric bill te po sarkar in a tum vek thu chiang takina in ziaka soidu dang ala ne yani chuan tuna hian soiro se ti in goa sarkar thu chuak in ziana le kha aron phora chuta Nilesh hian sarkar accommodation na cheng minister te tan chuan a thlon ani renga chu rampuma kalpui ni in goa chau hian kalpui ani bik lo ti in a changa moderatorin nichin kha ni phasi a ti in a zota Nilesh hian nichin te kha chuan politician ti in a ron soi ringota politician zong hne na kan pehleinem minister te ham thatna don thei zinga tel ani awangin andong ani maya politician zong hne na thlonin kan pelo tin Aam Aadmi Party in Delhi a thlona thil sem an soifo te po hi an mani poisa atanga sem an ni bik lova mipui chhia choi tlingkhom atanga an sem vek ani a chapau pui tur pakhat man nei bik lo ti in asoya chumi hnu a Satendra Jain nan ron chang zui vele in mipui lam hoin hetiang sarkar sum man chua zong hi nangmani tho khom vek ani ti hriang cheu politician tam takin MLA le minister te an lo ni a chief minister te an lo ni in an mani tho chua sum mang emo anin ti thrina hei hi adik lo ani sarkar kuta sum tlingkhom zong hi nangmani ho tho khom vek ani bazara in kala sabon mum pakhat in le ringot po in chuta chuan sarkarin chhia ala a mire thei ber te po in engna po thokin sum lalut se chunga tang chuan chhia an pe vek bok chung mipui chhia choi tlingkhom chu politician ten fellow takin an hmang chuaka mipui te hne na thlona pek let ve an tum mia lo tuna soi ang khan sarkar quartera minister cheng te chuan an dong tura lom man ti a thakhata electric unit sanga po chi se sarkarin na tum sak veka chuti lain mipui te hne na unit zathum chau a thlona pek kan tum po in an hre thiam theilova mipui na thlona an don ve hi trul an ti lo engwangin nge mipui te chu a thlona kan pek lo bi kang an mani chhia choi sum tlingkhom hi thil trul lo dewa central ai chuan an mani mipui te hne na bok hian engtin emo pelet vele ila ti a soimek lain Nileshan tuin nge mipui sum tho khom te chu trul lo taka kho ral ti in MLA leina na sum mang lo ni om takin thinrim devin aron zota chumi hnuwa moderator hian Satendra Jain hne na ani le sarkarin mipui te hne na thlona thil ati sak zong te po mipui sum tlingkhom atanga ti sak vek ani ti ipoma chuti ani chuan electric chu a thlonin kan dong nge yanga ma se arut let le nan kong danga sum kan choi le trok thosi lawang mo ti ina zota chumi lai chuan Satendra deuh so takin Nilesh sahi alo nui vel chuta Satendra Jain hian ti hian a chang Delhi a kumsari kan sarkar chungin engchhia ma kan ti sang lova chuti chungchuan leiba nei lovin kan culture char Delhi sarkar hi kumnga kalta chunga leiba nei lova culture char thei sarkar om chun kan ni a chutiang sarkar dang chu India rama pakhat ma anom velo
chia ti pung chuang lo le leiba nei chuang mia lo boka chutianga kan kal theina chan in riat theinan chuan entir na pakhat ka pe ang cheu Fazirpura kan kong chong siam pakhat ruah man lok aya ma siam zovin cheng vaibel cheza lai kan hum a chutiang chuan ei ruk na le tulova sum sen na kan ti top veka chia ti sang zongin kan tuan ve ngai lo helo po hi soitur tam tak ala om ti in Mase Nilesh Cabral hian Delhi sarkar chu mun sang sang atanga lon thahnem takla a puin chutiang ti chiang theinia soi document te aron phora chuba ka Delhi a tuisem na thoktu Delhi jalbot po lon puk tewa le leiba nei tewa apu bok hengba ka hian Delhi budget nu nung bera po leiba rul na tur sum thahnem tak ruam man ani thu asoya Delhi a electric sem chuak tu private company ten electric bill ti sang tura sarkar an ngen reng chunga sarkarin bill ati san sak du tlat si lawa wanga company nei tu telu a hai to zia le leiba an nga to zia te aron soi chuak bok chumi hnuwa satendar jain hian ron changin electric bill bi thlia tur hian bot kan nei sanga chu bot chuan kumsari chungin voi khat ma bill an ti sang lo chuwang Nilesh hian private company te thlawang ho zong le an mani tan zong in ti hian aron soi chiama mipui te chantur lam a in private company te chantur angai tua puin alung kham jok ani ti achiang hle chutiang chia chuan go a po hian mipui te chantur lam a in electric sem chuak tu company te chantur lam an lung khamin an vei zoka chuwanga a thlona sem chua po hi ngam lo an ni tin hei hi ka hmu tir du bok cheu Controller and Auditor General of India CAG report ani a he CAG report hian kumnga kalta chungin Delhi sarkar surplus budget in akal charchara leiba engma anei lo atia hei hi kaya report ni lovin CAG report ani a Nilesh ji hian han en chiang deuh se a tha ange ti in moderator hne na CAG report a pe a Moderator in soifia tura ti hnu in Nilesh chuan Delhi jalbot chungchang bok ron soile in a thlonin tuian sem chiama sum manin dailawa wangin lon an puk le a ti in Delhi jalbot lon puk na le kha nia soi moderator hne na hlan chong ve thunga electric bill chungchanga po Delhi sarkar chu mithen khat hne na thlona sem mithen khat hne na tanga sang uchuak taka bill la le si a apu a an manifesto a an zia anga kal lova voi tam tak ti dang lama apu bok chuta satendar jainan kumsari chungin Delhi a bill kan ti sang lo hrim hrima goa po kumthum chung ti sang mi lovin kan kalpui dona unit zathum chin na thlona semin lo nei tu te hne na po a thlonin kan sem don ti ka soi chiang du tin Nilesh ji khan kan manifesto a kan tiam anga kan kal lo thu aron soya a soi dike in thlanhma khan Kejriwal an electric unit zali chin bill a chan ve kan ti hniam tur thu a soya chu kan manifesto a kan riak tel bok tin chu kan sarkar atanga darkar somni pali chungin kan ti hlo tling nga la ma se unit zahni chin mang tu te bill ngai dam sak ero hi chu kan manifesto a atel lova kan manifesto atel lo pui kan ti suala ni a ngai dam kan di le voin hian go a mi pui te hne na unit zathum chin na thlona sem turin kanin tiam lo chin po eng thleng nge kan kalpui zelang ti chu hunin nalaron thril dona mani thu tiam ti hlo tling mai ni lo tiam lo thleng po a ti hlo tling thin Kejriwal sarkarin manifesto le pela na atho awangin anni hian engwangin nge an manifesto a an tiam aya tam na an tho ti in minzot ani ber hi ti in achanga Nilesh an thin rim le rilrunat mel devin khoya hian nge in tiam aya tam min tho na chu om bik ti azotin electric bill lam kalsanin Delhi budget a an sumruwa man chi sang aron soile a Delhi sarkar chu labor rul tur tam tak neya aron pu le bok chuta satendar jain hian acha voina exam tur physics ani lain Nilesh babji hian history amoti in history alo zir char ni in alang kan thu pui lo lutuka min kalpuya tumani ti in aron soya Nilesh Cabral thin rim ngang mai moderator in satendar hne na thu pui po na peng ani bik chuang hleinem
angai dan chuan Delhi sarkarin mipui te hne na athlawna thil tam tak in sema wangin in tlachhia a sum tam tak pukin tuna hian leiba tam tak in nei ni in angaya chu aron soi ve ni mai ti in aron soi ve a Satyendar hian nila love India rama positive budget nei theiom chun kan ni thu CAG report a meu zia lan ani hnu hian engtin nge chu tiang ngai dan chu in la nei thei CAG in min audit vek to alom ti in a changa nilesan CAG report ni lo thil dang engemo aron soi kwal du hnu in moderator hian electric debate kan lut le to ang Aam Aadmi Party hian Goa sarkar nan siamani chuan kumnga chunga electric bill anti san lo tur thu an tiama chu itiam ve thei nge thei lo ti na zota niles hian kum tam takalta atangin Goa po electric bill kan ti sang bik lo tuna ngei po hian mipui te hne na ngai na thiam na tam tak kan pe a Delhi sarkarin subsidy apek a in kan pek zat hi atam fe zok tin ka soi to angin bill ti san an phalo awangin Delhi a electric supply to company te an mang angin an tla cheme kani a ti in asoya asoi mek la in moderator hian chung te chu mipui te ham thatna ta na ti an nia engwangin nge private company lama I tran tlat ti in azot le a nilesian hetianga mun sang atanga loan pukwala mipui te hne na sem le hian omzia pakhat ma anei lo ti in Delhi sarkar lei bat nia soi bok kha aron lek chuak le a moderatorin iche dan le itu soi du zong atang hian power minister nilovin misum man na lo audit saktu auditor yang zok tlat Goa mipui te ta na in ruah man na le in mathlir te chu soi ve mai la ti in azota chuta nilesian mipui te rongbol anga in soi ve si a leiba nei treu hi kan zuam ve lovani anni chuan electric sem chuak tu company pahnih pathum an neya keini chuan kan nei ve lo private company reng in hlep nei lovin hna an thok thei lova Delhi electric company te po hi an hlep a chiat ema wangin an buaya sarkar la in mipui te bill ati san du box si lova wangin company te hlo pek tur tak nial po nei lovin loan apuk ta hial ani a chutiang chuan kan ti ve thei lova a thlona sem te phei chu kan ti thei ve lo hrim ti in a changa chumi hnu a moderator hian Satyendar hne na loan pu ka mipui te hne na sem le chungchang vel chu han soi fia te ati a Satyendar hian niles ji kha hun I pehnem hle maya keipo in ka soi rei ve de wang amasa in niles ji khan Goa mipui te hne na subsidy an pek na sat zia le Delhi sarkar ai po an pek nem zok thu te kha ron soya ma se chung subsidy te chu tu ten nge dong ti ria tur om si lova mipui te berina thlonin electric an dong box si lova hei tak hi ania boi thlak lai ber an subsidy pek ten mipui hnen thleng lovin contractor le company tenen an ei zo veka langtlang taka mipui te ta na thok turin kan du ani ti a soilain moderator hian Goa mipui te po in subsidy chu an dong ve nge ya tuna hian kumenge mozat kalta atangin bill te hi ti san ani lova pek hu phur om khopa sang po ani lo bok ti in alo soya chuta Satyendar hian keini po in Delhi akum sari chungin voi khatma bill kan ti sang lova Goa po kan ti sang don lova a thlonin kan sem zok hial don alom kumnga chungin voi khatma bill kan ti sang don lova MLA kan lei lo bokang ti hi vo in hian kan soi chiang du ani ti in a soya MLA le chungchanga soilai hian nile sa halo thin rim le hle moderator in Satyendar bok hi Arvind Kejriwal Goa ron kal khan unit zathum chin mangtu tele lo nei tu te ta na thlona kalpui tur thu mai ba ka bil hlui tuna pending mek te po hi ngai dam man ni vek tur thu asoi boka hei hi adikem ti na zota Satyendar hian dike sarkar na kan siamani chuan bil pending mek te hi kan ngai dam vek don ti na changa niles ka bralero in an ngai dam ve theilo tur thu soin mithen khatin ahun taka bil an pek chat laya ahuna pe ve lo te han ngai dam mai bik chu thil dik nia riat lo thu asoya tuna bil pending mek chu chengwai bel che som ni vel ni a arin thu asoi bok moderator po in Satyendar hne na mithen khatin thataka bil an pek laya a pe ve lo te chu tia lo ngai dam ngot mai te chu
alo peto tu teril ru a thil thalo le ngai tu ana dik lo te apiang thei mai long mo ti na zota Satyendar hian bil thar ngai dam vek si a bil hlui pending nei tir reng kha kan du lova tin kan ngai dam tur hi tun hma a an lo bat sha ho kha ani a tum khat kan ngai dam vek nu chuan kan ngai dam non le to don lo chuba ka go a chung ko cheng za zela somriat pasari vel zet hian unit zathum aya thlem an hmana wangin chungte chuan bil an choi angai to don mia lo ti na ani a an then omte leiba kan ngai dam saka wanga an thik na chan tur omin ka shelo mi puite leiba tling khom cheng vai bel che som hni vel kan ngai dam saka wanga kan tlak chiat na tur po a om lova tun laia vai bel che som hni chuan MLA pakhat po a lei thei to lo hia lang chu ti in MLA lei chungchang aron soi lang le zewa nile san thinrim lutukin engwangin nge MLA lei chungchang chu aron soi zia ni Delhi a MLA an lein an thal thinem ni ti in aron zota Satyendar hian sangni sompali February ni sompali a Arvind Kejriwal an chief minister ani na atanga ban na a thelu awangin sarkar nei lovin kum khat chung zet president rulin kan oma chung hun lai chuan MLA somhni pariat kan neya BJP in somthum pahni an nei thung keini ain MLA an nga zoka sarkar na siam thei tura MLA mamo zat somthum paruk ani awangin BJP hian MLA pali an label le thei chuan sarkar na an siam thei mai don ti na ani a ma she kum khat chung an be tluk nuwa po kan MLA pakhat te ma an lei thei lo goa ve thung chuan congress aya seat an mutlem jok chungin sarkar na an siam khala tuna phei chuan congress MLA som chuang lai an lei le vek to bokani hi ti in a changa moderator ron in rolin political debate ani lo thu le power debate ani jok thu aron soya chumi hnuan ni le san Delhi budget le goa budget aron khai khin le a Delhi sarkar in power subsidy puala mantur sum ada ain goa sarkar in ada hnem jok thu a soiba ka mithen khatte bil a thlona ti saka vote bank atana siam chu thil thalo tak ani thu a soya keni chuan vote bank siam nana hetianga mithen khatte bil ti free vel hi kan du velova chu tianga mithen khatte bil chau ti free sak mai lo chuan mi pui zong chhor thei turin red niam thei ang berin bil kan kalpui mai zoka vote bank siam vel hi kan tum mani velo ti in aron soya chumi hnuwa Satyendar jaina hne na moderator hian hetianga athlona mi pui hne na thil in tiam hma hian goa sumpai din hmun le mi puite kho sak phung te inzir chiang hma sa em ramle lung hausak na kan lai chua thin te po chol san ni in tuna chuan khwaljin te hne na tanga kan sumlak lu thin po atla hniam na sa hle to ani a heti chung hian in thu tiam ho hi in ti hlotlin thei tho in ring em ni ti in a zota chuta Satyendar jain hian kan hril fiang cheu o Delhi a hian mi hring vai bel che som hni vel kan chenga chumi hisapa chut chuan kan budget hi hansem dar ta ila mi maltinin cheng sing thum vel zel kan changdon ti na hani a goa budget hi hansem dar ve thungila mi maltinin cheng nuai khatle sing li ang vel zelin an chang theu thei thungang Delhi mi puite chanjat let nga vel la ya tam an chang thei ti na hani chu ti chuan Delhi a let nga vel thoka tlem per capita budget kan nei chung po a heti zoza ya thlona thil kan sem thei ani chuan engwangin nge heta an thei lo bik an ril ru thiang hlim lo wang mai ani tuna an soi hmanga po khan achiang renga lom mi puite hne na kan sem lawanga MLA leinan kan hmang zo kang an ti a vote bank siam nana hetianga mi pui hne na thlona thil sem hi kan du lo an ti boka an soi ange hian an ni chuan vote bank siam an mamo velova mi puite vote po an mamo ve bok hek lo a chan chu mi puite na an vote lin sa MLA ho kha direct in an lei maya a vote tu mi puite khan poimo na le hlut na pakhat ma an nei lova mi puite vote mamo tu le mi puite ban pha ka hnai taka om tum tlat tu chu keima ni hi kan ni an ni chuan vote thak tu mi puite hi enga man ngai velova seat le vote an mutlem jok chung po in all sam takin sarkar na an siam mia maya vote thak tu mi puite hi hlut na chang le ngai poimo na chang po an hrelovani
tin voina heng kan thil tiam te hi Congress ho tiam chu ni se BJP hian enga ma an ngai lowanga tuna min hnial ang hian Congress ho chu hnial po an hnial ho lowang achan chu Congress le BJP chu ang khat reng an ni a danglam na vak an nei lo Arvind Kejriwal a thu tiama ding het zel thinin thu a tiama wangin an hel em a ti hian min hnial ta chiam mai ani hi ti in a changa chumi hnuwa moderator in Nilesh chu atop na adu zong saitur le Satyendra pu na soifia turin a ti a Nilesh hian Congress chungchang te kha ron soi ve vaka Delhi a Congress party sarkar na siampui tu chu an ma ni hi an ni a chu wangin Congress lam kha chu ron soi vak du su se tin tuna debate kan nei na chan hi keimani na kan som wang po anilova mana an MLA pakhat ron zinin in hnial tur hian min ron chowa mase chumi tum chuan eng tin ma kalo beng khon du lova in hnial tur kan ni chuan MLA satlia le party hruai tu satlia nilovin power minister nen nge kan in hnial tur ani ang kalo ti mai kha ni a ti chuan chu chona anga ngain vo in hian ti hian an power minister ron zinin he public debate hi kan lo nei ta ani ti in asoi ang hian nikum sang ni som ni December thla Nilesh hian Delhi aya Goa sarkar in electric sem chua konga na an tho that jok thu soin Delhi Aam Aadmi party hruai tu Goa sarkar na tho dan te en dikazir chiang tura Goa zindu anom chuan an thlona chuan man atum sak thei reng tur thu a soya chu Aam Aadmi party MLA pakhat Raghav Chadha an chona anga in Delhi sarkar electric kalpui dan chungchang le Goa sarkar kalpui dan chungchanga public debate nei turin Goa a thlok luta mase Goa power minister hian na lo beng khon du lova asoi ang khian power minister ne na in hniala du thu alo soya ti chuan tuna July ni samhni paruka ti hian Delhi power minister nen mi pui ma in hnial na chu an nei ta a hei India rama in Thlandona state pahni minister ten mi pui ma in hnial na an nei masak ber thum mani a thil chin chhiat tlak tak ani ti chuan debate kharnan moderator hian Satyendra Jain hi thu soina hun a pe vele a Satyendra Jain hian hetiang hun tha le remchang min siam saka wang hian Nilesh ji a chunga kalom hle a thupui dang chi sang te po kha ron soilan nuala wangin khatiang thupui hawa te po khan in hnial na nei le nga lo adu em ni ka ti a adu ani phot chuan tui chungchang bi ka in hnial na nei chun zom le ngal tur po in ka in ringa tui lam changtu minister han Kausela hanin hnial chun zom le nga lo ila chuba ka political debate nei tur po in ka in pe renga adu zong minister dang han Kausela lo in hnial chun zom le nga lo ila tin budget chungchang te po kha aron soi tewa khanga te po khan in hniala du ani chuan kan finance minister ka juk phone anga darkar khatvel hun min pe se chumi hnuwa an finance minister han ko ve sela public debate han nei tlang le nga lo ila a that karing hetianga kanin hnial na enga tang hian mi puiten tunge vote chi anga tunge vote chi lowang ti te han lo hriat pha thei dona chu wangin thil thatak le tangkai tak ani anni chuan a thlona electric an sem theilo tur thu chiang takin an soya keinin unit zathum chin a thlona kan sem tur thu kan soi ve thung bill pending te po an ngai dam theilo tur thu an soi lain keinin kan ngai dam tur thu kan soya tin anni ho esiru ma an lo thut heu lai khan keile Arvind Kejriwal chu veng sang le mun kil khor tak taka te kalkualin transformer hlui athara thlak na te wer hlui athara thlak na te kan thokin kan vilkwal renga chumi hnuwa darkar somhni pali chung electric muthei chau hi kan ni anni chuan kum som hnuwa kum thum dang an la dil bel ani a keini kan sarkar ani chuan kum hni chungin engkim kan pe fel vekang chu wangin voina kanin hnialna enga tang hian Goa mi puiten ngun taka ngai tu ana sengin du in thlang don nia kalome ti in debate chu akhara asomna Nilesh na chan zui lem lo awangin topic dang le department dang kai hnoi thila in hnialna ero an nei chun zom talo ani video masalam te po a kan soi photo angin Kejriwal kai Delhi sarkar hian declare rin om takin mi puite tan na an thoka
Central Agency sang in an ti dik lo chang rana an vil reng le voi tam tak an chui chian hnu po in hlemhlet na le ei ruk na ang chi thila te man na tur le ti hming hliau na tur pakhat man hmulova CAG in ngun taka an audit hnu in India rama leiba nei lo sarkar om chunan ni ti in apuang hial ani a hetiang taka an dik le an rin om ma wang hian khoya ma tu te ma ma an jam ngai lova mipui le chanchin bumi te ma a an na thole an thil ti te puan chuana hun rem chang nei thei hi an chak zek zek zo ka chanchin bumi ten zo na han zo po in tlan chemai lovin ani na ang thlapin phur takin an changa eptu party le state dang minister ten debate nei pui tura an chowa an som chang po in phur takin debate nei tur hian an pan trang zelani kan state minister te hian han som veta se Mizoram an ron kal ve du angem ti le ron kalta ang se eng tongin nge anin hnialang ti velte chu ngai tua zui vak thu lova ngai la he chanela hian ram siam thatura politics thiang hlim poimo zia tilang thei tur thil te politician then khat chanchin le an hmalak na te kan thlir ho chun zom zel tura ngai la chutianga sarkar thahmalak na le an na tho sang kan hmu tama kan hriat tam chuan kan ramtan po rual ona chang kan hre chho ve thuai tura ngai bokila mason tura be seina thar kan nei bel deuh theina turin heng video te hi group sang le mun sang min lo the dar sak ve turin ka som chewa in ngai dan comment lama soin thuron te min ron pezel don nia next video in hmu le tumila mang tha vek ule